phong pui tlang ambus ziak tu bi thang chi na Mizoram buai kum sang kha zakwa somruk paruk sang kha zakwa somriat vel thing khan ambus ti hi alar viawa tu nai ro chuan a om zia khelo thang tharan om hial to ome ko khan hote tong trai na pathian in a changa state ral muang ber pola kan lo om ta a alom om tak mewani kum sang kha zakwa somruk pariat kum tir lam khan MLA in than na duty turin sarkar ho tu ten bualpui engji akal turin min ruat ve nu no a duty tur ruat masak ten doctor certificate la in an lo phazela atopa phatman lovin order ka mu a thre na chang po ka hrelem lova kan kalna tur hi alo ral ti deuh ni om takani lunglon se thun helipad atangin helicopterin sangawa tum turin kan thlok chawa ngasi ruama kan tlahladuai duai maya monga jadu khop mai ti chuan tuipui kolodain ruama thlok chawin sangaw khua chu kan pan chhauta a helicopter chuan chu abeng cheng si a anuam lo khop mai Airbus tele international airline a chuan tenen chuan in thau takani thlona liana chuan van sanga chhun chim phak lova a invor chho nu phei chuan thingpui no po che to lova lekha po du to kina chiar theyani sangawa chuan dar kar khat po tling lo kan thlo nu in kan tumta a pusang lura eo le puhmun hre aten min lo muaka atu jing dar hi a ka thawa pusang lura howin puhmun hre ale tlangwal ukmanga te transport paruk vel le civil mi pali vel nen Assam Rifle som panga vel captain howin min escort ta a tha a eng de uruaya thaltlang khuwa kan kalpela phong pui tlang dunga kan lon chawa khuwa awar tan ta a phong pui tlang dung kan zo tan ta a bong pui hei hi sawa ani alo thok luap luapa iriak aron ti a kan zinga pakhat chuan chu bong pui hram dan chu atia kan kal zela khuwa eng chianga boruak a thiang hliman anuam hle maya farpa kan ti te kan kalpela chokhlei moi tak taka vul te kan hu a kan ti hloma thinlung pik dewa thoveng ta huai ang devin kan om hlomin ka hria sipain ma a hruaya civil mi chu a hnung lama vek kan oma kan inzui tlar dia hlim takin phong pui tlang dung kan zo top don hnai to a atlang sang lai ber trial dongi puk om na kan pan chho na kan thleng don ti a chuan ni po suk chen zeta kang chho to a tlang dung kho chak lampang per kongil thui lai dewa kan kal lai chuan kan ding lam tlang atang le kan mazona tlang dung in khang atang chuan silai lian le te in min ron kap ta cher maya tu ma hril ngai lovin ma ni zone thewa kan bok thlop maya kan luchunga silai mu te chuan ving po atilo chiao aron tivin hlak maya lu atangin inchis tamani lo ti a hriat khop mai ka bo vele khan pathian hena olalpa kanun na chan himang che ti in ka tong traya ka handa chhuwa chuan ka ma a sipai pani in thing bulan lo phena chuti lai chuan Mizo army kan zam ngai lo charge anron ti ta a ka tho phuta ramngo nuai oi panga chuan ka tlan thata a lo fing khat vela chuan kan transport pani te kha thingluang lian puya hian niluman lo aya an la khur deuh hloka an hlau khur nge an vot ti khur ti chu ka hrelo pathian ven na kan donga ruipui hling uai sung kara le oi pang bak bahai kan tlan na ate che chual theina tam hle a him takin lalpan min venga ni dar kar khat vel kan thut nu chuan lo chuak vek ro u lo oma om to lo chuak thuai ro ti a aw kan hreta a kan pathum chuan kan wak chho thema MNF sipai kan hlau bok vai sipai in min hre hrang si lawanga min lo ka mayang ti kan hlau bok
a hlau om dana vot right mai ambush na mun chu hlau thok tak chuan kan han thleng chawa pu mun hre ale captain kha an lo thleng chho to a pu mun hre a khan min aw khom lo ni a fak om ngot mai captain khan captain a chin chia na ar si pathum kha alo pot thaveka a hlau ve viau ni in alang civil ho chu tlangwal ukmanga ti lo chu kan chuak chho ta veka tlangwal ukmanga chu sanga wa atlan ho wang alo ni a sangaw asam rifle report te lo pe a rem chang viau mai sipai wireless set le battery zong le kan thom hno zong mizo army in an la fai vek si a sipai te po an lo chuaka sipai pathum ka hluman ni a sipai pathum an lo chuak lo boka sipai pathum lo chuak lo te atu ka vombuk sipai po sa ram hnuai hlira kalin an in reporta pakhat chu ketlia kani ti chuan sipai pakua emot chau escort tu kan nei ta a ti chuan sipai pathum ruang te chu konga kan zon chawa thomhno le pheikok an bun lai te po a om lo vekani pangrang khua kan chuk thata a sakhi kongka matlan chho thom le ram ar thlok te po chu sipai ho chuan an ral khela position an la rap maya anui zat thak viauna in a hun lai chuan om takani pangrang khua mi papui tling paruk chia an lo oma midang chu lo lama an riak hloma mi paruk om chhun chu mithi pathum ruang han la tur chuan an tir chawa mi pahni in ruang pakhat zel an vok zona an ha ngei mai an khongai thak le chhong pangranga chuan cho an siama arsa nen kan eipuar hle tlaidar thum vel a kan kal mai dona moti na kalain khothim kan lo nga kani oma khua athim chiang ta mo ti a kan kal tana mi ruang pathum chu kan kal pui boka tharal lam chu ala chuak te usi lawa athim em a eng chete po ti en an phal mi lo kong la chu ate si a chuk si a oi si tlak hlum pal chuan thi theina an ti ang mai ani em thum vel le ka hla lui pakhat theng turin dar kar thum kan kalani khatiang re nga thim le thoi pik khak kha kala tong ngai lo zandar som pakhat vela pangrang le ar chuang inkar lui pakhat kan zu thleng ta a ar chuang khotlang wal ho le pa hovin min lo muaka me an lo chem hluah maya isaya bung kwa chang thi kha atakin kan chang ni in ka hria lal isua khovel en tu ro puizia ka hriat chian pha hle ani ti chuan thlamuang takin mei cher eng hnuaya ar chuang khua chu kan thleng chhota a tui takin kan mu a atu ka vombu katlangin bolpui chu kan thleng ta a kan pa bi trial thiawan vok sum nga in ka thla min hual saka kalom tak zetani helicopterin election thil poimo ballot box le thil dangte an ron da le hnuwa MLA in thlan na chu thatakin kan nei puya pulal chunga chin za thlan tlin ani ta a in thlan zo a chuan kan ho tu pa pusang lurate ho chu sipai escortin sangawa an kir le ta a ke chu mi kal rem chang rualin sai ha kal tlangin longplaya ke in ka chuka ke vekin longplaya tangin bualte a kariaka bualte atangin lunglei ka lut le ta ani thakhat zet mai ka thang bowa tun thlenga makkalati de ureng chu sarkar duty poimo akal si sarkarin min ngai sak tareng reng lawa bualpui engzia helicopter voi ni lai in thlan hnuwa kan tang khan lai na lo tuma kalna kan hulawa thomhno kan chan veka hak lai nen ringot kan honga sarkarin eng ma min pelawa TADA tanglial po kan hulo kha eng wange ni ang o eng po ni se pathianin min hrerenga min veng zela pathiana ero chuan kaloma ami te min veng reng si a ko hran ho te min tong tai sak tu zong chunga po kalom tak mewani